ka channel thir tu le ngai thatu song te chibai vek ule voina kan subject tur hi thil sensitive takani dona ma se kan puan chu nge yangai si ni pathian thu ke kan pen reng mo kan ti lai hian mel ma pa thanga kan lo in bar lut reng the ni chu wangin kan film khura kan lo in enfia theinan he video he kan ron ti chuak ani tin a top thlenga min lo thlir sak turin kan som hal bok chewani ole iloina kohhranin voina kan ron tarlan tur thil pali te hi buaipui to ni chuan I chuasana hune red flag ani to tihna ni kohhran te pathian rong bolna tharau lama than len na le tongtaina hmun ni tura ruak man ani lain kohhran zong hi hrisel kan ni vek lo Christian te ti sol lian ber pakhat chu kohhran lian le hlo tling tak chu pathian ngai sak bik riaw kan ngai thin hi ni ma se hei hi diklo kohhran hlo tin na chu alen le te mo alar na emo ain khat lova I suala lem tharau thianglim azalenem bible zomem ti ate ain khat zo kani iloina kohhranin heng kan ron tarlan tur te hi buaipui to ni chuan in ngai tu ahun to tak zet ti na ni tin heng kan ron tarlan tur kohhran ang hi kan zinga to ti na lam ni lovin khothlang rama te chuan an buaipui to ema chu wangin kan film khura kan lo in enfia hi apoimo hle ni pakhatna chandamna chanchin tha aya khovel thil zirtir thin kohhran tunlai kohhran then khat te hi an lianin an lar ema a chan chu mi te hriat tur poimo nilovin mi te hriat du zong mani in ngai hlutna hausakna le hlo tlinna lam an hril thin wangani hausakna chungchang in zirtir hi thil diklo ani lo lain chu kohhran thil tumberero ani lo kohhran thil tumber chu chandamna konga mi te hruai le tongtaina hmun ni hi ni mathaya bung som ni pakhat cha som pathuma isuan ka in chu tongtaina in an tiang ti zia kani nangni ro chuan suam mangte pu ka in siam zok thinani ati isuan a in chu in ti hlimna hmunemo khovel hlotlinna in zirtirna hmunemo atilo chu wangin I kohhranin tharau lama than len na le I chandamna vong nung tura tan pui ai chuan hausakna lam angai tu zo kani chuan chuasan ro isuan mathaya bung som paria chari tatanga chang kuwa soi angin engthil po I tharau than len na kong le vanrami pan na kong dal tu piang chu ti topro patni na rongbol na aya sumda poimo zo kohhran kan film khurna tur chin chiana patni na chu kohhranin rongbol na le chanchin thril ain sumlam angai poimo zo kinani kohhran te na thona turte thok tu te hlo turte eng reng turte hian sum amamo ti chu tikani ma se I kohhranin thil pek te soma pakhat te sum tho khom chungchang te soirenga itana nuam lo khople ti boy ini angmai in hriat khopa norna omani chuan kohhran a hrisel to lo ti lan tir tu ni member de chu an thei to aya petura norna te thil pek petam zok thin te chu special treat an treat te vibc te mo khroi tu ni na mo in pek te kohhran ngai tuana chuan chanchin thril le rongbol na lam ngai tha bank account lam angai tu azok ti mu chuan hei hi red flag ani pathumna the seeker friendly movement kohhran hei hi omzia chu midang ten hip theinan le chimtu ten experience nuam takan nei theinan tunlai thei angbera inkhomna program kalpui thin kohhran te hian ni he trend hi kumsang ka zakua somriat le sangka zakua somkua chawatang khan Illinois sa Willow Creek Community kohhran le California Saddleback kohhran te chuan an lo ching thei to ni an tumber chu tunlai thei angber le nuam zo ka inkhomna kalpuya midang te hi pani mi te an hip theina turin thil tula piang an tia an soya ma se chu tiang an ti chuan kohhran thil tum dik tak chu an ti cheta thina ni heng kohhran te hi tong traina in ain in ti hlimna hun ang dewani fo thin entirnan milar pakhatin he kohhran mi yei soi chuan chu kohhran chuan midang ten hip theinan chu mi chu kohhran mel an siam thina ni ma se ring tu te tana te phung chu milar ten nilova Isu Krista zo khini chu wangin
I lawina kohhranin khovel pom zong le nuam ti zong angai tua zo kani chuan chuasan ro hei hi red flag ani palina pathian aya pastor emo rongbol tu emo ngai san zong na kohhran celebrity pastor celebrity evangelist ti thumal hi lo mel thiat ve to em khothang rama chuan heng hi an tam em ani kan video masalama po kanon tarlan to kha celebrity pastor celebrity evangelist ti omzia chu thuril tu hriat hlo le ngai san hlo tak sa kho huai tu an ni na aya milaremo pathian ang deuh tho biak an ni na soina ni hei hian mi te chu an rin na le pathian ne na an in lei china ain pastor te ya an ril ru an pe zok thina ni kohhran ten pastor chu thil sual ti theilo ang maya an tri demo pastor tu soi piang bible kal deuh po ni se amen an ti vek to ni chuan hei hi din mun hlo takani kohhran thrisel taka chuan phuai tu ni na hi rongbol na lamania ming than na lamani lo pastor te hian mi te chu an ma ni lam ni lovin pathian lam an ko hmu turani chutiang ni lova isua ain pastor an ngai sang jok ti hmu chuan kong hlo taka ikal to ti na ni kan rin na chu mi hringa ni lovin isua a ain kat turani lain heng kohhran member te chuan pathian ne na in lei chin na chungai thain pastor te evangelist te an rin chan jok thinani then khat phei chuan pastor te kalna tura an thuam no ten lo pha an mel an hmu ringot point an tap zoi thinani hetianga biak le chi bai buk na hi mi hring tu mainan phulo chu wangin heng te hi kohhrana I hmu ni chuan red flag ani pathian fatik takte tan chuasana hune ti na ni ole tunlai kohhran tam tak chu khovel la ka tanga kohhran ni to lovin khovel mi an lo ni chho zela pathian thukal dewa thil ti te po kan ching chho ta zel ni na lang kan biak in te po bible chang claim te tarna rock concern na hmuna te ani lo le politics lama in nilna hmuna te an in let zota ni tunlai kohhran tam tak chu khovel ti hlim tumin an buai ema kohhran then khat chu rock concern na hmun ang dewin an langa mi te chu nai kalapakal ang main an in chei bokani hei praise and worship kan soina ni lo praise and worship service hi chu a hlok thla ka kan tharau nun po ti chak em ani ma se chu tiang po ni si lo rock concert ang maya service kal pui soitur tam takan om to ni hetiang angakal atam zo khe chu pathian fakle choi moina ain khovel lam thil an rul ruwa om zo kani hei hi thil thani om takalang ma se setena thang kamani tirkaute bungli changsom ni pakhata tangsom thum pakhata Peter le Johanna man an ni khan ring tu ten an ti masak ber chu tong trai ani thutluk na poimo takte harasat na te ti du dana te an machonin an tong trai thin ani kaini po chu tiang chuan kan ti ve turani isuan ka in chu tong trai na in ani yang atia chu kan vong reng turani pathian in hi engange kan chantir ti kan in zonga yani tong trai thin ko ran chuan sualo than len na tur muna siam ngai lova ma se tong trai lo ko hrana chuan suala lo thang lian thin Christian na le tong trai na hi attention thailo ani FSC bungruk chang som pania pola chuan kan buan te hi ti sa le thisen ani silo alal na tele thu nei na tele he thim chunga khovel ro rel tu tele van hmuna te tharau sual ho ten ni zo ke ati Christian te hian midang te ain hei hi kan thrathiam zok turani lain tulnai ko phran tam tak chuan melma pa chet lak dan le tharaulam in dona chungchang soi hi bible in chiang takin soi ma se an ngai tha fowa chu ai chuan thu hril tu tam tak chuan heng tharaulam thu pui poimo tak tak te hi ngai thain ho sakna le hlotlin na angchi thil te an soi thin ani I ko hranin tharaulam than le na kong le chanchin thril na angai tha ni chuan a chan zo dro thila danglam lo ani chuan kalsan ro kalsan kan ti om zia chu isua ne na kir le ro isua minga hian thil ti theina ne na le chandam na om isua minga hian ti dam na rem na le chakna om isua minga hian khongai na le chatuan nun na omani chu wangin ko hran hi tong trai na inatan isiam thar liang u isua kristal na tharau thiang lim zalen na munai siam liang u kan video te min lo thlir saka wangin lom thu kan soya he video hi min lo lai saka
ingai dan te lo comment turin kan som bok cheu ani lalpan mal som vek cheu ro se amen